tum video a chuan haulong dor hrang te kan dah taw wangin puan thui thiam em mai video toite kan han thlir le dawn ania ti chuan uluk deuhin kan video te min lo thlir sak le dawn nia anni hi hmeichhia mipa kekawr kamis le tunlai thawmhnaw lar ber nalh tak design thar thui thiam em mai te an nia hei Christmas boruak te ani chho dawna kan lo dawr chur dawn nia tin ka video min lo ngai hlut sak thin tu te kan ngen hmasa cheu ni olhei tuna kimi tailoring chunga kan han lut le dawna anni hei Christmas boruak bor chhowa te hian order ten ngai me helai hi phone number han mani biak po theina tur ania chu an dawr chunga kan han lut zuai anga min lo ti pui du chuan kam hnih khat lek zawna toy te kan zawt dawn ani an lo buai hle mai le hol si sang hei lo in chop nuai mai eng tak chu ti dawn mo hei an thep uluk em mai le nga lamo olhei ka pi toy te in hei wan than te in nga ro pui mai sia Christmas dawn na ya nia order in nga cherem nga ve o ti hian chuna chau hian nge dora hian in thut man zan lama te point in thu lo mo zan lama chon kan la thut chia alowa kan la thu ang tuna chon katang ai wang han zana in lama kan kata zinga darlia dor kan hong nge hiao darli le zin kar ne no chu ti chu dar thu le chon ve la kan thaw khumlum po zingkar khumlum po bel lei thei don lo ani mo ya ani le ti hian in mei che thuam no chau hi min thui ni lo mi pa thom no ke korte kan thui vek kan kamis nei te vek bok o kamis te school form te mo ani mo chuan ani le i haulong kho chung chau lo hang lai kho then kho che vel te po hian an ron dor na sa thi nang chewa tro nya dor o kho then om ten min dor na sa khop mai kumdanga Christmas bor vel hang ang hun chho mo December thla bor chho vel rang hi chu in boi thei ngot lo mo bo nia kan boi ve lai takani tu nang hi ai indoor helai haulonga hian dor sang video te hi kalau siama hui khom channel hian chuanin nangni ho kut thiam te hi in ngai sanum ka tia mi na zongina an thiam velo henga wang te hian han phau chu cheu hi ka cha ka chuwang chun oin nia boi in boi chung kan ron ti boi chewa in hun lu deuh min pe ka wangin kalom lu tu ka ni o ke ni po kan lom lu tu ke le hei asoyang khan puan than chi sang mi che thuam no mi pathuam no kamis ke kor thlengin an thui veka an ni hian puan than po du thu samin an nga ani tin an mani dor hin tu te hian an soya an kutnu te hi amam na lem maya an thuam na thui te hi ha kan nuam ani buồn thêm bố mình nhang hay heng lại thế nó cùm ấy nà ăn thóc anh thì tất cả thì ăn thóc anh hay lại hay cỏ cháy nó chỉ sang chỉ bảo hay cho cỏ cháy nó nỉ lâu nỉ ôm chỉ sang hay đồ trên ông chia hiền cần lụt thấy lẽ đồ này đi bỏ lâu thui chur mày hei wan than chi sang nal tak hei heng te hi awan moi ve eng tur chi nge la chu kan hre mang si lowa Christmas underpen te hi order thei sela ngoro ama kam hnih khat lek kan kom hain
ador hi kan lakua lange khai khe puan thak ki sang ole kapi hi i boi lai ni dora kalolu ta nai nga cherem ngã về kumdanga tu nang huna po hian in boi viu lo mo thina bói mal khóc này chuan order hi a haulong kho chung mai ni lo heng kho che vela tangte po hian a tam thinang tro tắm mấy Christmas kormoi naupang atanga pui ting thengin in thui sak char thinanga khai pan an man lalu tu kan ti thin chewa chu wang chuan in hei haulong dor sang te hi dor nuam tak nen nia an tia chu wang chuan hui khom channel hi local hi kan chak em ya voin nia hei in man lo chung kan ron tia ti chuan in ani le hei thil pakhat zona chan har sa ni le ni lo ka khelawa mei che korpa ngai deu hak pa ngai tak nal ve pa ngai tak hi ni khata hian thui zo manem mane chu ti chu in lock don mangai han ti la puan than man te ti khan chi sang kha ngai ve le je la tro ani le kha ngai nga box ya hun rei deu hanin lak sak chi ni lova ka chol me min lo welcome kalom lu tu ka I hun lu tak min pe ka fa nang po kalom lu tu ka ni I dor hi enge ni tluang te win local zel la I zon na hi lo pung thur ro se tin hui khom chon du sak na ka lan che ale kan lo me ale kan soi to ang khan ama mi dor masami kan tiang deuh khan an ni hei kot nal tak te mi pa kamis mi pa ke kor thleng in an thui veka school uniform zong nen chu wang chuan in dor an man hla em atin hei an bungrua hi silchar lama tangin an la thina hei puan than po hi ron kalma la du thlan tham an ne ni chuan an ni hi an dor hi hei a changtlung em na pakhat chu kan han tilang le ni chin khan dor nei tunu kha kan han zot tel lo na in hei helai kan muang hian hei khol la atanga puan thui tu ina an mamo chi sang me kil kepte bakram zipper lo khol tel zong thleng hian le heng thom no cheina ang chi zong hi an zuar tel vekani mantlom em in ron pan maro idu irin a in an thil zor hi amana tlomang chu tiang vel chu an dor din hune ni a bakram thleng in kim mai hi an kolani puan thui tu cheimi tena an mamu ang hi chu an kol vek ti hian khol changkang tak nen anin chopa nak takin an thuya mel thavak lo po hi an chu mel tha thei riaw ani chu tiang vel te chu an din hune ni anni baka hian piruthi te pilal mami te le puzona te hawlonga hian tunlai berber pon thui thiam tak an la cheu maya ti chuan in chung ku hlim taka Christmas in lo man theina turin thom nomoi tak nena biak buk in kala hlim taka he hun pui hi in lo man theina turin ka video mi lo thlir sak tu ten kan lo dor chur don ya chuan like share subscribe in min lo pui le thuk don ya